tu nói hiền Kawnpui Dai bus accident rapthlak taka mi tam tak boral na mun borok neu neu te po ei nuwa lan soi le mi tam tak chuan mu nei ni om tak takan soi na mun Kawnpui Dai panin kan tlan mai ka scholarship lama tangin kan kala Kawnpui khachum kan pen mai ka hei kong te po a tha in a zawa a lian tha motor lian te po an tlan chaka konga in pel te po nuama kong koya hian tlan film khur tur ania konga tha ti wanga tlan sia ke mo chak tak taka tlan te kha ti her lo tur ania kong pui lir thei kan khal chuan film khur taka khal hi a fin thlak ber ani chuan Kawnpui Dai hi aizola tangin kilometer somnga pali aizola tanga nai te ania kilometer somnga pali borvel chuai po chuan an hnai mai thei darkar khatle chan ve darkar ni tan chak tan chuan in darkar ni po tling lawang chu tiang ve le ka hla chu ni a scholarship district a om ani bokani Kawnpui Dai hian min thanna deuh mai aneya chu kum sang khat chakwa somriat pakhata silong lamatanga ron chho bus accident mi som thum chuang boran na kha nia khatatang khan helai mun Kawnpui Dai hi alar tawak maya thom neu le thla muang chi te khang te khatama suma driver te le hela he tiang laia zan lama paltlang chi ho te chuanin mu sual nge an ni anga tilai vela hianin hatiang sang kan tiang chi thla ti velte nge ram hoi phur ang chi te khatiang te kha soi neu neu ama ke ni po thian te le hetiang lai paltlang to thil tong to ho te hi chuan an soi hi kan shefowa ram hoi phur tiang chi te khang te kha om nuala atak ani po karinga khatiang zat mis som thum chuang zet than boral lam huna kha chuanin linge mathom kha chu om ngei tura ngai tai la le hei tuna hian Kawnpui Dai bus accident na lam kha kankal dona hei helai in jiang hianin via durtang le aizol ti lam ki sai rang road tantang ania hei heti lama hian in tlan tlang top chuanin sai rang lama tang khan in kalanga helam hi motor lian in an tlo deuh bik thina chuan durtang road hi serkhan te lungdai thami road kha nia nei ein thlenna hi Kawnpui top ania pia khu lai kong thla ko Kawnpui Dai ani tuna hin kan pan thadon me kani teng that chia a kan tlan thawang wang anga khulai khuan lungphun alo amanga helai chuk thla hi a gym sia kong koya tam sia thok kong thlang lam pang khu hoi ve kania chu wang chuan tlan chak ngam chi poni lawa motor hi zo tu an tam sia helai kong hi kong sira kong koya in to sual palte hi atama chu wang chuan mong changa kan tla na nga ya brake a that le that lo tepo fiam hasak a tha helai chuk thla kan tlan don hi chuan ani lo chuan brake fail wanga kan se sual palani chuan gu ta kong thlang lam pang kora kan tlan liam thei ani ti kha hriat reng tur ani helai zo tur te chuanin hei hun kan thleng ta a helai hian lungphun na chuni hei bung te aw ta hian kan chaw lang ta zai mai ta hianin hei chol buk le thlan lung ti daya boral ta te hriat reng na khan Kawnpui center wai me te chuan an phuna
hei lian thatak in boral ta te hming le veng le kumzat te an ziak thlap ani chuan he tai hianin chinga veng branch way me ten sia deng nan tar sak boka thlamuang takin omru kein khovel kangam ta chanchin tha johana bung som paruk chang som thum pathum tar ko mai boka chuan helai hi boruak hemi an accident nu tang khanin chanchin chi hrang hrang ania helai tlan thla le hetilai vela tang le motor chia tiang reng hrang te thla mu tiang reng chi te atam thina helai hian thom an boral nu vela tang te khan chuan tuna hi chuanin huan nei an tam to huan lo ram nei ku ba mun te khi lai te hin hu thei mo a vai hen hun to me chuan a chak lama deuh te po khianin le a thang lama te po khuanin huan nei nge ma za tan oma hemi thang deuh loka khuanin chol buk om boka huan nei tu te le jin vei vak te chol na tur mun nuam tak da om boka chung te ni wang chuanin tuna hian thoma la om nge om lo chu a hriat to lawa ma se chhuna hi chuanin thom om lo nei tur a ngai la hei dar nga ri to chuanin hemi an boral lai hianin mithi ka Kawnpui bazar a khianin an tlar dul mai an te chuan hei hi silong atanga ron chho kum sang khat zakwa somriat pakhat July ni sari MST bus ZRX somriat pani achuang te heta hianin an soidan chuanin passenger hi mi somthum an chuang theia an tia hei hi an soidan chuanin silonga student exam akalte chumi hruai tura aizola tanga an cha thlak chumi motor chu ania ma se khata khana chuang tur an tlem le taxi awang khanin sumdong te le khatiang rem chhodu te kha an chuang ta ni in an soya chuan chuta chuanin somthum ai tammi somruk chuang vel kha bung ruwa te nen mihring te nen mi somruk chuang kha an chuang ni in an soi ani chuan hetilai an run tlan thlak hianin ti hian bandoi thlak takin an che sual ta ani a chuan ti hianin a bak zong chu lungphun thi kan chan tok ani me thina hi a rapthlaka an sul hnu le an lungphun te bak hi lungdamala om te hianin chan kan nei to lawa hei an thi chung te pon an la en kol fai tha ani ti hriata hian mi somthum pali mi nga in ziaka chuan helai hian correction ania hetilaya thita te kum le veng te hi an zia dik lo ka an ziak thale an siam thale ani chuan hemi Kawnpui Dai a tho hianin kum sang khat zakwa somkwa panga vel ni ta in ka hria kanu le pa soidan kha chuan vaireng te bus accident an tia kan han kala an tia chuan vaireng te mi kha thi anom nol ani mi pali tinge ta pohan kan thenom te po pani an boral nge an tia kanu le pa te chuan he tiang lai hi tuna chuanin hei kong te thato a zau deuh to te an lum na tur khu thui mel viau ani ka tiang passenger somthum chuan theina ami somruk le pungrua enge mo za sumdong ho thom no atel kha chuan kong hi a oi chuk thla sia ate box sia ka tianga khan brake and fail te lo om theia brake a fail chuan brake fail wanga
che sual ni nge turani heta hianin driver le anupui driver nupui po amboral nge ani chuan Kawnpui kong ai hi a tha em em a tuna hianin Mizoram konga chuan a tha ber amo ani hial turani a Kawnpui a hian in tlan chak loila Kawnpui hi in tlan siang na turani lowa etilai kong Kawnpui kong an siam thar phei hi chu an siam zo hlim deuh ani a tha tlan chak an wama motor len le motor te te two wheeler te thlengin speed limit omlem lo hian kanin tlan pel fo mai a kong tha chu kan du a tlan pon wam ma se Kawnpui hi in tlan siang na ani lo ti hria ila midang te ngai chang ran le midang te kan ti sual palang ti vengila midang te kan ti sual thei ani ti te ke ma ni awangin midang te an che sual thei ani ti kha hriaila chu wang chon Kawnpui a hianin midang te veng chung ranin lir thei hi khal thin ang u ti chuan che sual pala min venganga nuna hlul tak te kha kan chan him thei ani ti kha she thar leng u